Hi guys. Hello. Hello da ma'am. Dam. Hey voin hi. So hey kan nu patuak tharte video tharnang kan lo kiel lok don ni. Nui anu ame tiem pasal tin ruo ne tun na ya. Ti khop mai. Chuanin hey kan soi zawanga kan nu inen hianin planning tharte kanan Pa lom. nia kan pa tiang ai planning tharte kanan nei ve a pathian ruat ang zel ni se pathian rewati chuarin vana pa hola lele van lal ber fa pa kanan ti don ai ni one om don and nuam don ti te 1 2 3 4 ti te la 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 ti te khoya po min mu se chen dunin min muang kan dam chung hi chuan khoya po omila in then ni lo thleng long eng man min then long ti hla te hla thar te kan ron sadona ni hei kan nu nen hian concert turu buru vana pahola kan ron nei dona ni ti kha kan ron puang ani ai